hi hmun thumah ka rawn chhiar dawn a ni. Hmasa berah chanchin tha Mathaia bung thum chang 11 thu ka rawn chhiar ang e. Zanin hian thupui neih sa a ni a, kan thupui hi Thlarau Thianghlim ringtu nunah tih a ni a. Thlarau Thianghlim ringtu nunah zanin kan thupui tur hi a pawimawh khawpin ka hria a. A bik takin kan pawh hian kan a mawi ta hle a ni. Chuvangin Thlarau Thianghlim ringtu nunah tih thupui hmangin Pathian thu ngaihtuah ho kan tum ang a. Hmasa berah chanchin tha Mathaia bung thum chang 11 ka rawn chhiar nghal ang e. Kei zawngin sima turin tuin ka baptis thin cheu a, nimahsela ka hnunga lo kal tur chuan kei Nimahsela ka hnunga lo kal tur chu keimah aiin a ropui zawk a, a pheikhawk keng tlak pawh ka ni lo ve. Ani chuan Thlarau Thianghlim leh meiin a baptis ang che u. Tih kha ni sela, tichuan Tirhkohte thil tih bung khat chang li thu, hei hi kan thupuina chang reference a rawn pek chhuah sa te a ni a. Bung khat chang li tin an awm khawmna a pawl tin an awm khawmna a pawl ve a, Jerusalem khua kalsan suh u, Pa thil tiang ka sawi inhriat kha lo nghak rawh u a ti tlat a. Tichuan pakhat hi kan leh teh ang. Chanchin tha Johana bung 16 thu chang sarih atanga chang leh hi ka rawn chhiar ang e. Chanchin tha Johana bung 16 chang sarih atanga chang leh thu Nimahsela thu dik tak ka hrilh a che u, ka kal in tan a tha e. Ka kal loh chuan thlamuantu chu in hnenah ka lo kal dawn si lo. Ka kal erawh chuan in hnenah ka rawn tir ang. Ani chu a lo thlen chuan sual thuah te, fel thuah te, rorel thuah te khawvel an thiam loh a hriat tir ang. A thuthianghlim kan chhiar te Lalpan kan zah tak mal min sawmsak rawh se. Amen. Awle. Thlarau Thianghlim leh Ringtu nun tih kha kan thupui tur a ni a. Pentecost Day a lo ni a. Pentecost tih hi Greek tawng a ni a. Pentecost tih awmzia chu sawmvana tihna mai a ni. Chu chu thuthlung tharah Lal Isuan a zirtirte hnenah khan a a zirtirte hnenah khan Martha nu pindan chung nungah khan lo nghak a lo chhuahsan miah lo tur khan Lal Isuan a chah sa a. Chu chu a thih atanga ni 50 khan Martha nu pindan chung nungah khan Thlarau Thianghlim chu thli angin a rawn thleng ta. Tichuan, hemi kan lei a ni ang chu. Bible chuan lei te a ti a. Chu lei te chu a insen darh a, a pianzia kha lei angin a sefa kha a rawn awm a. Chu chu an lu chung theuhah a insen darh a ni. Tichuan lu chung theuhah khan a insem darh a, tichuan tawng dang tein an lo tawng ta a. Tichuan thuthlung tharah hian Pentecost tih a ni a, he Pentecost hi thuthlung thar atang chauha lo awm tan a ni lem lo a. Thuthlung hlui atang daih tawh khan an lo hmang tawh a ni. Thuthlung hluiah hian. Thlai thar hlanna ni, kal hlen kut atanga ni 50 ni, buh phal hlan ni kha thuthlung tharah chuan kal hlen kut tih a rawn ta a ni. Buh phal hlanna ni kha Pentecost tiin thuthlung thar chuan a rawn thlak thleng ta a nih chu. Chu chu Pentecost history awmzia ber chu a ni a. Tichuan pindan chung hnungah chuan an lo awm a, Thlarau Thianghlim chu thawk leh khat a rawn thleng ta a, lei te chu insen darin Bible kan en chuan tirhkohte thil tih hung hniah tawng dangin an tawng ta a, a ti a nih chu. Hei hi mi tam takin tawng hriat loh tia sawi an awm thin a, mahse mithiamte pekin chhui zamna lam kan en pekin tawng hriat loh a ni lem lo va, tawng dang tein thu an sawi ta a ni. A hriat theih nan kan zingah China pa rawn awm sela, China pain a China tawngin thu rawn sawi sela, Mizo tawng kan lo hre char char tur ang kha a ni. Peihte pa rawn kal sela, peihte tawngin thu sawi char char sela, Mizo tawng kan lo hre zel ang kha a ni ber chu. Tawng thiam lama chhe chhe le teh chiang lam kha a ni lo. Tawng dang te in an lo tawng ta a, a ti mai zawk a ni. Tichuan chu thlarau thianghlim a lo thlen chuan tawng dang te in an lo tawng ta a. Hei hi Bible ah hian min zirtir tum a lo nei reng mai a. Adama bawhchhiatna avanga Babel in sang an sak tum a, ho kan ropuina i bel chhah zel ang u an tih tum khan Lalpa Pathianin rem a ti lo va, an tawng kha a tih danglam sak a, a tih hran sak ta kha a nia. Bawhchhiatna avanga tawng hrang inpumkhat thei tawh lo te kha Pentecost nia Thlarau Thianghlim a lo thlen meuh chuan Mahni tawng chhak in a indawh leh thei ta ni chu Lalpa ropui rawh se. Thlarau Thianghlim a lo thlen reng reng chuan zalenna a awm thin a ni tih hi zaninah hian kan hriat atan kan sawi duh bawk a. Tichuan, Thlarau Thianghlim lo thleng chuan an nun nasa takin a tih danglam sak ta a. Khawsawm paruk atanga rawn kal khawm te kha Mipui tam tak kha an la kir loh avangin chuna Thlarau Thianghlim a lo thlen avanga Thlarau Thianghlim khawih chetna an chan avanga an danglamna an danglam ta nuai nuai leh an ri ta mur mur an hriat khan an rawn pung khawm ta a. Uaiin ruiah an rawn ngai a nih chu. Chutah chuan an zinga a hotu ber ni hmiang Petera chu a tho va, an hnenah chuan a sawi ta a ni. E tu tu te u en rawh u. Behliang nun hun chho chauh a ni, chawthlak hun chauh a la ni e. Tun hi uaiin rui hun a ni lo va, uaiin kan rui reng reng lo. Thlarau Thianghlim chu kan chungah a lo thleng zawk a, chu thlarau rawn thleng a zir zel chuan tih danglamin kan awm zawk a ni, Petera'n a ti a. Mak deuh mai chu. Zirtirte hnenah Thlarau Thianghlim a rawn thlen hma khan zirtirte kha tumah in makah an ngai lo vang. Mahse Thlarau Thianghlim an chunga a thlen chiah chuan mi tam takin an rawn pan khawm ta a. Tah chuan Petera'n thu a lo sawi ta a, Petera Thlarau Thianghlim chamtua chuan rawn ngaithlatute hnenah pawh chuan Thlarau Thianghlim chu a kang kai ta zel a. Mi 30 hial an pian thar phah ta a nih chu le. Eh, kan la sawi chho zel dawn. Hei zanin hi thiante min rawn chhim a, ka thiante hi hei Pu Tuangte hi Chaltlang Kawr a mi a ni a, Pu Hruaite hi kan unau Baptist Kohhran lam a ni a, Pu Sangte hi Presbyterian a ni thung a. Engio hi rawngbawl ho zau vek kan ni. Zanin ka lo khawp mai a min rawn chhim a, hei Pu Tuangte phei chu nizan kha Chaltlang kawrah a mahni kawrah ama kum zan a ni nghe nghe a, zaninah hian helam a rawn tel phei a, ka lo khawp mai kan sawi duh daih zawk chu zanin hian kan inkhiamna dawn a ni. Keimah, keimah hun dik tak keimah kuala chanvo ka chanvawi khat na ni bawk a, ka dil dawn lo cheu a ni zanin chu. Kan pawh hi mak khawp mai a, ka thlir ka thlir a, mi hriat ve loh Pathian thui lutuk leh tha lutuk mai hre khiau ang hian kan khawsa hlawm a. Mahse Pathian thu hre tha deuh anga khawsa si hian han inkawm dawn na sawipui hlei thei der lo. Pathian thu han inzawm dawn ila ai ka ngaihsawi tak kha chu ka chei lo lam tak a ni ti thei tur tha a ni hi ka hria. Hre deuh ang hian kan awm a, kan hre thlawt lo. Tin, Thlarau Thianghlim hian min luh chilh zen zen lo tih a chianna em em chu. kan inkhawm boruak atang pawh hian a chiang a ni. Thusawitu lam atang pawh hian Lalpa ropui rawh se tih emaw, Pathian min fakin awm rawh se tih emaw tih mai lo Amen pe hi kan awm tak lo reng reng, pawi kan ti peih tawh lo reng reng a. Chuvang chuan aw hun dang lo ve tak chu kan niin ka hria a. Mahse chuti chung chuan hre tha hi chu kan intih hmel hlawm ang reng hlawm a. Tu nun hi kan awt chhuak lo reng reng. Mahse kan sawi zel ang a fiah zel ang. Petera hnenah chuan Thlarau Thianghlim a lo thleng a. Petera hnenah Thlarau Thianghlim a awm tlat avangin thu a han sawi kha mi 30 hnenah a kangkai ta tlat a tih chu. Hei leh chen kan inkhawm a, hei leh chen kawrah committee member kan ni a, rawngbawlna peng hrang hrang kan chelh ve a, mi engzah nge kan kan kai ve tawh le? Ngun takin in chim tawh. Mi engzah hian nge kan hnawih kai ve tawh le? Nge nia kan thih ni thlap thleng thlap mai hianin kan pen ve ngar ngar mai dawn ni. Thinglung reng reng chu a chawr zan awm a, rah a chhuah zan pawh awm a ni. Rah ve ngai lo, chawr ve ngai lo, ngai reng hi chu kan pulpit hma mi ang hi ni e. Kan pulpit hma a mi ang te hi chu an ngawi ngah hian an ngawi reng a, mahse e, engmah hi a tak an chhuah pha lo a ni. Kan mic hi a khawp deuh rum rum reng mai. Pawh ni se, ka chhun chak ringawt aw. A tak reng reng nun tak nei te reng reng chu chauh chan pawh awm a, tlak diam chan pawh awm a, mahse chawr chan an nei a, rah chan an nei a ni. Vawiin keini ve thung chu ka in bik ka in tia kan pulpit hma kan pangpar ang deuh hi kan ang ka ti a, chauh chang pawh nei chuang lo, rah chhuah chan pawh nei lo, chawr no chan pawh nei chuang lo, ngai ngar ngar mai chu. I kal dik lo chu kan inti lo ang a, mahse pulpit hma mi hi kan hneih mai ang tih chu hlauhawm khawp mai tih ka sawi thung. Kha kha Pentecost history bik kan sawi thei ni rawh se, kan thupuiah kan lut chho dawn a ni. Le. Thlarau Thianghlim ringtu nunah ringtute tana pawimawh ber chu eng nge kan tih chuan Thlarau Thianghlim hnathawh hi a ni a. Chu Thlarau Thianghlim hnathawh ringtute chan lo reng rengin a nun a ngui thin a, a nun a hlim thei ngai lo a. Biakina rawn thleng ve mah sela, hla khiltu in hla han nawm dek dek sela, ui mahni tui vang mai han hrilh nawm leh kher, midang a ngaihtuah lo ni tiin phun chiang hlir in tiah hi kan awm a. Thusawitun thu han sawi rei deuh ta sela, ui peih rei leh zia hi an han ti a. Thlarau Thianghlim hnathawh chang lo tute tan reng reng chuan inkhawm pawh hi phurin a chang zo a. Biakin kan thleng chiah kan an insiam rem hre sawt a, thuhriltu tur sawm rual atang chuan muthlu ngar ngar a. Thusawitu sawm atang chiah khan Lalpata thu hmang sawm rawh se tih hun kan an nghak leh ringawt mai, kan lei ngat awm a ni. Dik taka sawi chuan inkhawm hi a tha, mahse thlarau thianghlim khawihna changa inkhawm erawh pawimawh dawn. I rawn thleng ve ringawt a, khawihna pawh chang lo a, i kir leh i inkhawmna chu i inkhawm thlawn deuh chu a ni. Inkhawm hi a sual chu kan ti lo, inkhawm hi a tha, mahse a tha ringawt a ral hi awm tlat nia mawle. Chuvangin Mawia hian ka ngaihtuah thin, Thlarau Thianghlim ringtu nunah ti hi a pawimawh dawn mawle. Ringtu nuna Thlarau Thianghlim hnathawh dawng lo tute reng reng chu thusawitu thu a sawi rei deuh leh phun chiang in an lo khat a. Tlem a thil mahni thu a lo ti mai an hriat ve leh phun chiang in an khat leh a, rel tur zawng in an khat a, lungawi an hmu thei lo a, engkimah hian an phun thuai thuai mai a nih chu. Chu chu engvangin nge phun chiar hi an nunah a hre nasa em em kan tih chuan a ringtu nunah khan thlarau thianghlim hnathawk a chan ngai lo vang lo a ni. A chiang khawp mai. Chu chu a fiah theih nan ka belchhah dawn Bible kan nem nghet chat chat ang. Lalsawla hnenah khan a tirah Lalsawla hnenah hian Samuela pakhatna bung sawmkua chang sawmah Lalsawla hnenah khan a tirah chuan Lalpa hriat thin a ni kha. Nimahsela, Thlarau Thianghlimin Lalsawla an chhuahsan chiah mai chu Lalsawla nun chu phun chiarin a lo khat ta a, lungawina reng reng a nei thei lo a. Davida in a chin chang a Pathian a fak thawm ringawt pawh kha Lalsawla chhir a pu ta tlat a nih chu mawle. Thlarau Thianghlim in a ringtu a kal tlang lo reng rengin mi Pathian fak ringawt pawhin lungawi lo hian a lo thu thei dawn hi lo ni nia mawle. Mi tawngtai ringawt pawhin a peih mai mai mang e, ti duh hi kan lo kawl thei dawn hi lo ni tlat nia mawle. Thlarau Thianghlim nan tawh zen zen tawh lo. Ringtu taksa ṭhing tawh lampang hi chu an ka aṭang hian thu tak pawh i chhuak ngai tawh lo a. Inhmu pawh ni ila Pathian thu ti tih pui turin awm lo reng reng. Politics a nih loh leh eizawnna, a nih loh leh sumdawnna lam thil, a nih loh leh tur tu emaw rel tur a nih loh vek chuan taksa a dam lohna chanchin sawi bak an man lo lo reng reng. Chanchin tha hi an ka atang hian chhuak tur hi awm tawh mang ngai lo reng. Chuvangin Pawihnia hian Lalsawla kha thlarau thianghlim in an chhuahsan chiah mai chu Lalsawla nun chu thikna leh huatna in a lo khat zo ta. Davida chu tih hlum tumin a un ta zak zak mai a nih chu. Vawinia ni nunah hian tu tu te emaw ei lo hian i nun hi a khat thin e. Tu tu emaw ei lo a i nun a awm thin a nih chuan Thlarau Thianghlim hian a pawh tawh ngai lo che tih na a lo ni dawn. Thlarau Thianghlim la khan tawh ngai lo. Thlarau Thianghlim la tih mual pho fo loh ringtute reng reng chu an nunah hian mite an leng ve ngai lo va, an nun chu chhipna leh khak aiin a lo khat thin lo. Sawl a chanchin atang a chiang khawp mai. Pahnihnaah chuan zirtirten Lal Isua an zui a, ka duh khawp mai he thu hi. A thu a ring deuh mai thiam ngut takin lo chik ang aw. Zirtir 12 ten Lal Isua an zui an zui a. Mahse zirtir 12 tena Thlarau Thianghlim tel lova Lal Isua an zui thui theihna ber chu Gethsemane huan thleng chauh a lo ni. Bible kha lo chik lo u. Lal Isua la koh hlawm a, an zui mai. Mahse Thlarau Thianghlim la chang lo na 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 chu Gethsemane huan thleng bak an lo zui thei miah lo va. Gethsemane huan atang khan Isua an patsan fai ta vek a, anmahni kawng kawng an pensan leh ta vek a ni chu. Hawiah hian Lal Isua i zui ngai lo tiin ka sawi lo ang. Lal Isua hi lo zui ve tawh thin mahna Thlarau Thianghlim ber i chan si loh chuan Lal Isua zui sin eng emaw tih tia chuan i phatsan ve ang. Hei thalai te pawh kan awm. Kan ngaihzawng te vang hian Isua hi kan phatsan ve leh mai ang. Kan eizawnna avangin Lal Isua hi kan phatsan ve leh mai ang. Kan hna avang hian Isua hi kan phatsan ve leh mai ang. Eng eng emaw hmang hian kan phatsan ve leh mai lo maw? Zirtirte khan Lal Isua chu an zui chiang a, mahse Thlarau Thianghlim an la chan tlat lo vangin Gethsemane huan thleng bak an zui thei miah lo a, an phat fai leh vek. I nun kha ngun takin lo inhmu teh. Lal Isua chu ka zui tawh chiang emaw i intih kha ka awmpui che. Mahse zirtirte ang hian i phat ve fo lo maw? I phat ve fo lo maw? Engvang nge kan phat fo thin kan tih chuan Thlarau Thianghlim tih enna leh Thlarau Thianghlim kan la chan loh vang a ni tih ka sawi duh a ni. Tah chuan a pathumnaah chuan Tin, Simon Petera ding dingin mei lum a ai a. Hei ka duh em em chu, khatia an zirtirtu an man hnu khan Petera chu mei lum a va ai ve a. Hmeichhe pakhat chuan nang hi an zir mi kha i ni lo mi? Isua zirtir kha i ni lo mi? an tih khan Petera'n ka ni lo a ti ta tlat mai ni chu. A, Thlarau Thianghlim chang lo na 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 leh Thlarau Thianghlim tih ena chang lo chu Isua a khat leh ta mai a nih chu mawle. Vawiinah hian Thlarau Thianghlim ringtu nunah tih lai tak hi Lal Isua hi chu kan lo zui ve tawh a ni mahna zirtir te angin, mahse Thlarau Thianghlim ber hi ringtu nunah a thlen si loh chuan Lal Isua chu kan la phat kan la phat dawn chu ni maw? Mahse ka duh tak em em chu amah Lal Isua ngei nih hi nge tih a fiah theih na aw. Kha kha Thlarau Thianghlim la chang lova Isua tana inhmang leh zuitute nun kawng ka rawn sawi ta a ni. Hmasa bera Lal Saula, Thlarau Thianghlim kawl lo tu chuan Pathian mi Davida a ngei thei lo va tih hlum dan a dap ta. Pahnihna chuan zirtir 12 ten Isua chu zui ve mah se Gethsemane huan thleng bak an zui thei lo va. Petera'n Isua chu zui zui a thil tih theihna te chu hmu hmu tawh mah sela hmeichhe awm ne hma pawh a phat leh mai thei tlat. Thlarau Thianghlim chang lova Lalpa tana inhmang te kawng a ni hle. Tah chuan Lal Isuan engtin nge a zirtirte hnenah a chah kha kan Bible chang chhiarah khan chiang takin kan hmu. Tirhkohte thil tih bung khat chang nia tin an awmkhawmna a pawl ve a Jerusalem lo kalsan su. Pa thil tiang ka sawi inhriat kha lo nghak lo a ti tak. A thih hmaah a sawi a kha. A thlen theih a tur chuan amah Lal Isua ngei chu a thih a ngai dawn ta ni. Chu chu a fiah theih a turin ti hian kan chhunzawm dawn a ni. Amah Lal Isua khan ti hian a sawi. Buh chi chu amah chauh a awm chuan tam takin a rah thei lo a, buh chi chu leia a tlak a thih zet lo chuan tam takin a rah thei lo. A tih awmzia hi ama taksa sawi na a ni. Buh chi a sawi kha amah Isua a insawi na a ni kha. Dam reng a awm chuan nang leh kei hian nun dam kan nei thei dawn si lo. A thih chiah khan buh thi atang chuan buh tam tak a rawn rah thei ang hian Isua Calvary Cross a thih ve leh khan a thih saka te hnenah Thlarau Thianghlim min rawn lei buak sak a. Chu Thlarau Thianghlim chang a piang te chu tam takin kan lo rah thei dawn a lo ni zawk e. A fiah theih nan tihian chu chu ka chhunzawm dawn hmun takin lo chik ang. Chanchin tha Luka bung 11 chang 13 kan en chuan, Chuni chuan nangni mi sual mai in fate thil tha pekna chang in hriat chuan, in pa vana mi chuan a diltute chu Thlarau Thianghlim a va pe dawn em? a ti a tih kan hmu a ni. He thu hi ngun takin zaninah hian dispensation, Pathian thu fel taka then dan ka sawi lut tel dawn a ni. Ngun takin lo chik ang, Nangni misual mahin in fate hnenah thil tha pekna chang in hriat chuan in pa chuan Thlarau Thianghlim a diltute chu a va han pe dawn chiang em a tih na a ni. Nimahsela ka duh em em chu Dil hun chhung tur hi eng hun chhung nge tih hi kan hriat a ngai. Lal Isuan dil ro a tih leh Pentecost ni sawmngana a thlen hma inkar chhung zawng kha Thlarau Thianghlim hi theih tawk a dil hun a ni tih ka sawi duh a ni. A ni leh pawhin kan tun hun hi eng hun nge ni tih chu kan thu tang a lut thla zel ang. Tichuan, Johana bung 14 chang 16 kan en chuan, Dil ro min ti tu ngei chuan amah in ti hian a sawi ta. Johana bung 14 chang 16 ah, Tin pa ka dil anga a ti. Dil ro ti tu ah chuan keiman ka dil anga a ti ta. Keiman pa ka dil anga ani chuan thlamuan tu dang a pe ang che u a ti ta anih chu. A hmasa berah dil ro min ti phawt a, dil ro min ti tu in keiman ka dil sak ang che u. Ka dil sak cheu Thlarau Thianghlim chu in lo chang dawn a ni a ti a, chu Thlarau Thianghlim chu ringtute hian engtin nge kan lo chan tih kha ngaihdan mai mai a sawi loin Bible bawk kan la lut leh ang. Efesi bung khat chang 13 kan en chuan amah chuan nangni pawh thutak thu inchhandana chanchin tha chu in ngaihthlak a, Rin pawh in rin hnuin amahah chuan Thlarau Thianghlim tiam chuan chhinchhiah in in awm kha ti ta nih chu mawle. Engtin nge ringtun Thlarau Thianghlim chu a lo chan tih chuan thutak thu chanchin tha kan ngaihthlak a, rin pawh kan rin hnu chiah khan Thlarau Thianghlim tiang chuan chhinchhiah kan lo awm ta lo ni chu. Helaia thutak thuami chu enge awmzia kan tih chuan nang leh kei kan chanchin phur a Calvary Cross a khatia thi a, Pathian thu ang zel a ni thum nia kaihthawh a awm a, Pa ding lama a han ding ta chu Lalpa Pathianin chu Isua en chuan ai a aw sakate chanchinah Lalpan a lo puang a, Isua ka hnenah a rawn kir ti ta lo chuan nang leh kei ai a aw sakate Maria chu ka hnenah a rawn kir ta min tihsak ta ni chu mawle. Chu thuruk hria piang ten Isua ka felna kan ti thei a, Isua ka thianghlimna kan ti thei a, chu Isua ka felna ka thianghlimna tia Amen tu te hi Thlarau Thianghlim a chhinchhiah te kan lo ni ta le. Lalpa ropui rawh se. Thlarau Thianghlim channa hi rinna ah a lo ni ta. A fiah theih nan ka sawi nawn leh dawn, Efesi bu kha chang 13 ah. Amah chuan nangni pawh thutak thu inchhanna chanchin tha chu in ngaihthlak a, rin pawh in rin hnuin Thlarau Thianghlim tiang chuan chhinchhiahin in awm kha. Zawna pum thum chang 16, Pathianin khawvel a hmangaih em em a, chuti chuan a fapa mal nei chhun a pe a, tu pawh a ring apiang te an boral lo a, chatuana nunna an nei nan a tih angin, Rinna in Thlarau Thianghlim chu kan lo chang ta lo ni e. A fiah theih a kan thusawi kha ka la lut dawn aw. Thuthlung hluiah chuan thlai thar kut kha Thuthlung thar Pentikos a ni. Kha aw thuthlung hluiah thuthlung thar ka khaikhin dawn. Thuthlung hluiah chuan anmahni thlai thar an hlan kha Pentikos a in Lalpan a lo pawm sak. Engati nge Pentikos ni thlai thar kut a lo nih kher kher tih in ngaihtuah ngai lo. Thuthlung hluia thlai thar kut kha thuthlung tharah chuan Pentikos a ni tlat a. Engah nge thlai thar kut ber kher kha Pentikos kut a lo nih kan tih chuan thuthlung thar fate tana thlarau thar, thlarau thianghlim min lo pek a lo tum vang a lo ni. Thuthlung thar, thuthlung hluiah chuan anmahni thlai thar an hlan a. Thuthlung tharah chuan mahni tih thai thar ni tawh loin Isua min tihsak Thlarau Thianghlim changin chu chu kan buh tharah Lalpa min puahsak ta lo ni e. Hi Pathian chu tu ve? Thuthlung hlui leh thuthlung thar kan ram ta lo pa. Tichuan chu Thlarau Thianghlim a changtu apiang te hnenah chuan Thlarau Thianghlimin nungin min chenchilh ta a. Vawiin i nun leh ka nun hi lo inbih chiang chet chet teh ang. Bazarah pawh han kal ila mipui tam tak karah han kal ve mah ila, mi tam tak karah min be tlattu kan nei hi khawvel laka kan dam laka chu a lo ni ta e. Ka duh a nei hi tih chu. Thiandun pahnih alu an an khar a, nu pahnih ni a bazarah. Tah chuan a thiannu chuan thianni kan chang a rawn thleng leh tlat mai. Ka alu hi min lo bun sak ve mai ta che a ti a, awle awle a ti a. Ama alu a bun zo chiah kha a thiannu ta alu pawh an bun chiah kha a thiannu ta alu kut tum vel kut tum tia vel ṭe ṭawh a, ama alu lamah a lum phei ta lo chuan khatia lum phei ve leh khan a ka alu pawn leh hian leh ding a thiannu ta alu ama lama an lum lo chu A thiannu ta lama dah phei leh a dah phei chiah kha a tisa mi a rawn che ta lo chu. A chumi ah hian kum khat emaw a hria pawh a ni lo. A bak a i bun sak alawm tih kha a rawn chhan phat chiah mai chu a ni maw tak a bun lova bun sak alawm tih a thiannu ta a lu chu ama lama vawm phei leh ni chu. A vawm phei chiah kha thlarau thianghlim a hawl zawk chuan kha khai a lu em ni a rawn tih sak leh ta ni chu. Ni tak e a ka alu pawh ni lei nen le, engah nge hei ka lama ka dah mai ni? A thiannu ta lamah chuan a dah phei leh chu. Burma ram ka rawngbawlna ah pawh kan upa pa bulah ka sawi a, kan upa upa chu a nuia za ang reng khawp mai a mahse a ring hle mai a ti a ni. Ka duh em em chu ngun takin lo chik teh. Kha nu kha a thiannu ta a lu kha ama lamah pawh dah hlen pawh ni se tuman an hre tawh lo ang. Mahse, tumah in hre tawh dawn lo mahsela a kawl thlarau thianghlim na hriat sak tlat a nih chu mawle. Kan mihring mihrinna in a tlin loh nia tihsual mai tura kan kawl ni hian kan kawl thlarau thianghlim erawh chuan tihsual lo hi a tlin tlat a ni e. An hre lo tih mai mai a ni lo. Hei kan nu bulah chuan ka sawi thin a, hei zaninah hian a mak zawngin lo ngaithla ta ila. Thlarau Thianghlim hian min hruai ve thin a. An hminga thing lo taka rawn bualtu nih chuan chanchin tha eng hian kan hmel a tih that zan te pawh lo awm a ni ve mahna. Kawhram khan khan kan laiin pa pawh ni mai la, lo star tum ve viau hi neih zan hi kha nei ve ni. Mahse ka sawi duh awm leh chu ni e, kan mizia hi chuan kha lampang tuipui kawl ve mah ila. Kan mizia na tuipui ringawt zui thei kan ni tawh lo a. Tumah min rawn hautu awm lo mahsela ngawi reng a hautu kan nei thin hi ni a ropui na chu ni. Lalpa ropui rawh se. Chutiang ang pawh i nei pha lo a nih chuan zan ila kan thupui takina a tum Thlarau Thianghlim ringtu nunah tih hi i la ram ve lo tih a ni. Ringtu ila Thlarau Thianghlim a kawl reng reng chuan a hriatu an awm em awm lo em lam a ni lo va. Keimahnia Thlarau Thianghlim ila hriat miau chuan Thlarau Thianghlim hian min vilin min thunun tlat zel hiam a le. Chu Thlarau Thianghlim kawltute reng reng chu an tawng duh zawng thlengin a control sak a, an sawi tur awm leh awm lo pawh hriat tir thin. Pawl lai thi tha, mahse Pathian thu pel pela pawl lai te erawh chu a tul kher lo. Tih daih ka sawi. Chuvangin thil reng reng hian tawk chin a awm. Keini ho te chu e football rawn sawi sela ui a hre ber pawl, Kelen pawh tih vel a thiam pawl, inkawl ni sela ui a thiam ber pawl tak Pathian thu rawn sawi sela a sawi ve thei tak kan lo ni leh zel thei bawk. Kei chu Bible a Pathian mi mi hrat khawkheng te reng reng hi chanchin tha an ber em em a Pathian thu hi. Thil dang hi chu an bek hi tih ngawngin a lo awm tlat nia mawle. Mari, i tawng tlem si, i polite si lo. Mi biak hmasa pawh zau a her si lo tih a a dik ka ti. A dik ka ti hetiang zawk ah chuan. Mahse thil tam takah hian polite zo thin lo mah ila Pathian thu bera kan polite chuan a tawp a ni. Lalpa ropui rawh se. Hei chu hei nge pawimawh ka ti tlat. A thil dang e. Zei hawi em em si. Mahse a thlarau lam thil ber a zawi hawi zei hawi leh si lo hi a van buai thlak dawn riau hian kei chu ka hria. Pathian thupui kan tan a pawimawh zel dawn chu. La ka maw? Chhunzawm leh. Chu Thlarau Thianghlim thlenna te reng reng chu, Thlarau Thianghlim kawltute nun reng reng chu tih danglamin a lo awm thin a. Chawhma ram Thianghlim inkhawm khan kan CSM in a sawi chho a, ka duh khawp mai. A sawi lai pawh khan keimah rawn tlan ve zung zung bawk a ni. Kan thupui hi Holy Pentecost ni-ah hian a inhnaih khawp mai a, sawi kawp thei reng a ni. Thlarau Thianghlim ringtu nun a lo thlen reng reng chuan a thlenna te nun hi danglamna kawngah a hruai ngei ngei zel a. Chu chu engtin nge an nun a lo tih danglam sak thin Thlarau Thianghlim chuan kan tih chuan Bible bawkin kan la lut leh ang. A hmasa berin Thlarau Thianghlim hruai te reng reng chu Zakaia eiru thin a kha a ni. Zakaia nun ber chu mite chu lo harsain tlang mah sela, keini chhungkua kan len a, kan lo ropui chuan a tawk tih kha Zakaia duh dan tawk a ni. Zakaia chuan kei kan len chuan mite chu rethei mah se pawi ti lo kha Zakaia zia a ni. Nimahsela Lal Isua nen an intawk a, Lal Isua chu Zakaia inah a thleng a, a thlenna pa Zakaia nun a mualpho zo ta a, Lal Isua thlen chilh Zakaia nun chu tih danglamin a lo awm dawn ta a. Engtin nge tih danglam a rawn awm ta? Zakaia chuan, Enteh Lalpa, tu lakah pawh lo ei ru ila, a lehli ka rul tawh ang tiin tawng tharin a rawn tawng ta a nih chu mawle. Thlarau Thianghlim mina a thlen chilh te leh Thlarau Thianghlim neitute nun reng reng hi danglamna kawngah khan a la hruai ngei ngei zel. Inti danglam ang u Thlarau in min hruai ang tiin ka sawi lo. Thlarau in a thlen chilh te reng reng nun hi chu a danglam ngei ngei zawk a ni e. Hi a ka hria. Nge nge i nun hi la ngai reng. I ti ti duh zawng leh i tuipui zawng engkim mai ngai reng chung hian kei la pen zawk. Zaren kan sawi deuh tawp a ve a fiah thei nan. biakina kan thlen a kan inkhawm hi a tha ngei mai. Mahse kan inkhawmna piah lama Lalpa keimahni a hlawhtling hi Lalpa duh tak chu ni zawk e. Biakin hi ringtuten a chaw kan lakna hmun a ni a, biakin pawn lam hi kan chaw ei thapui hman chhuahna tur hmun zawk a ni. Keini chu biakin chhung hi kan thapui rawn hman a tur emaw kan tia, a dik lo. Helai hmun hi thlarau siakna hmun tur pawh a ni lo a, kan thlarau bihna tur chu biakin pawn lamah zawk a ni le. A thil hian a hun leh hun a nei a, ti thei tlat chi te hi ka ngaihsan loh zawng tak a ni. Politics lam a ni tawh chuan a hun lam a nia, hun lam a nia, va politics hle viau thin. Fiamthu bawlhhlawh leh video tawi te bawlhhlawh lampang lampang a piah lama pawl lam a nih tawh chuan nuipui a ti leh thei ngar ngar ang daih kei chu a har ka ti. Tin fiamthu an thawhna zawng ah hi ka nuipui ngai miah lo. A bik takin fiamthu bawlhhlawh zawnga fiamthu nuihzat siam a ka nui duh lo hrim hrim a ni. Chuvangin ka sawi duh awmzia chu helai biakinn chhung hi kan chaw lakna hmun a ni a, pawn lamah hian kan chaw ei chakna tha kha pawn lamah kan la rah chhuak tawh zawk ni a. Keini chu pawn lamah chuan an hun leh hun hi awm ve kan va ti thleng a, helai hmunah khan rawn inti tak leh em. Thenkhat te chu khan thlir vel a kan inkhawm bang te hi khan han bang fel melh melh khawp a, tun block khat ka inkhawm tih te hi kan hre tawh mang lo reng. Biakin pawl kan chhuah hma hma chuan engkim hi kan sawi phei nghal thei tlat. Buaithlak deuh mai. Chuvangin Vawiin thlarau thianghlim hi kawl hi engam thlarau nge ni? Ka kawl ni lo ti tlat a ni pekin i kawl thlarau thianghlim hian tawngkam bawlhhlawh te, nun bawlhhlawh te, tihdan tha lo te kha a do pha ve lo ni chuan i kawl thlarau kha chanpui atan che kan duh lo a ni. Thlarau thianghlim dik tak hi chu keini tih thianghlim chawp chiang lo a ni lo va, thianghlim hian thianghlimna kawngah min hruai thin a ni zawk e. Pathian thu ni lo. Hi chu pakhatna Zakai nun lat ka tih ang a sa. Pahnihna chuan Daniela. Daniela chu ei pawh ang e nun a lo danglam. An hun lai khan Lalfa chi hrang hrang te mifing pui pui a thlang khawm a. Tah chuan Daniela te erawh chuan sa leh uain reng reng an ei leh duh ta tlat lo tih le. Thlarau Thianghlim ina a hruai te reng reng nun hi a danglam tlat zel a ni chuan. Hawider kan nu nih han inbi han inbit em? Thenkhat te chu a beer te chu pawi lei lem han ti chat ti tlat chi te. A sen chi pawh ni se rui khawp a kan in lo chuan ti duh tlat chi te. Engkim mai damdawi anga chhang zel thei chi hi awm ve mai e. Ka tawng teuh ka hmu teuh khaw tinah hian. Chumi anmahni inchhan dan duhna tur tawk te Pathian thu an dap kual a, Paula pekin wine do tur zeuh zeuh lo a tih kha mawle Timothei hnenah khan damdawi an lo hmang tho a lo wine pawh ti duh tlat chi. Mahni inchhan dam tawk lek a Pathian thu hi a zam zo a la duh hi awm ve thin. Mahse zanin ka sawi duh awmzia chu Thlarau Thianghlim dik takin a hruai te reng reng nun hi Thlarau hian danglamna pawh a hruai tir a, keinin kan duh te ni lovin kan kawr Thlarau hian a duh a te tlat a ni chu. Tah chuan Daniel te chu uaiin an in ve thei lo a, Sathiam an ei ve thei ta lo a, thlai chauh an ei ta. Mahse ka duh em em chu thlai chauh eitute kha huai leh sa eitute aiin an taksa lo mawi ta ni chu mawle. Vawiin thlarau thiangin min hruai na avanga khawvel laka tan hran kan nih zelah hian kan nunah hian Krista eng mawi chu a rawn lang chhuak zel dawn a lo ti zawk. Tah chuan leh pathumnaah chuan Petera hi sangha mantu a ni. Chanchin tha nu pakua atang sawm a. Sangha man thintu chu Lal Isua a hnenah a thleng a. Peter Vawni atang chuan sangha i man tawh lo anga mihring mantu a ka siam tawh ang che a ti ta tlat mai a. Sangha man thin a kha mihring mantu chanchin tha rawngbawltu ni tawh dawn a nih chu. Lal Isua na thlen chilh te reng reng, Thlarau Thianghlim na thlen chilh te reng reng nun hi danglamna kawngah Lalpan a phawi zel a nih chu mawle. Zan ina thu ril deuh hlek tawi te han inchei thei ta lo a. Peter, Sangha i man tawh lo anga mihring man tu ka siam ang che tih hi. Kei tun hma ka lo ngaihdan chuan mi piang thar lo te kha a va ti piang thar tur lam kha maw ka ti deuh tlat a. Mahse Bible hi lo ring ang che. Peter, tun atang chuan mihring man tu a ka siam ang che tih chuan amah Petera pawh kha mihring a lo ni ve reng mai a. Midang chauh man turin Lalpan a lo ko lo va, amah leh amah pawh inman turin Lalpan a lo ko a nih chu mawle. Midang sawisel thintute chauh man thin turin Lalpan min ko lo va, keimahnia sual sawisel chak thin mi zia hi man ve turin Lalpan min ko a ni. Mi eiruk chauh man turin Lalpan min ko lo va, nang leh keimah eiru duh mi zei man turin Lalpan min ko a. Mi tlin lohna chauh man turin Lalpan min ko lo va, mahni tlin lohna in man turin Lalpan min ko. Mahni in man thin te nun hi ni hmuhnawm thin ni. Mahni in man lo te nun hi chu e an thla khawn an na thlap. An bulah hian awm ila mi in khawng fak fak a, anmahni nun en ila eng emaw in ni bik si lo. Chuvang chuan hawi hian hian Peter a nunah chu chu ni kan Bible chang chhiar tak ah khan Johana phung 60 chang 7 chang let ah khan Thlarau dik tak a lo thlen hunah chuan sual thuah te, fel thuah te, rorel thuah te khawvel an thiam loh zia hriat tir ang a ti tlat a ni. Mi Thlarau Thianghlim dik taka chan reng reng hian mi sual chauh a hre ngai lo a, ama sual zia leh chhiat zia a inhre thin a ni chu. Hei Paula nun hi ka rawn sawi hrang lawk ang a, Tirhkoh zinga te ber ka ni an ti phawt a hmasa berah chuan a pahnihna rawngbawltu a chhiar tlak lo a ti a. Mahse a thih dawn meuh a Paula'n Timothei nen a lehkha tawnah chuan, Timothei, Lal Isua hi min sual nasa dang tun a lo kal tih a pawm tlak na rinawm a ni. Chung zingah chuan kei hi misual ber ka ni ta ni chu. Paula ringtu nun hi a thleng sang tulh tulh a, a fel tulh tulh lam ni lovin, a intifel tulh tulh lam ni lovin, a sual zia in hmu lian tulh tulh a, Ama lama te tulh tulh a, amah Krista a lian ta tulh tulh a nih chu mawle. Keini chu keimahni Krista hi te tak te chauh hun a awm a, keimahni kan lian hlur mai te chu. Pa pakhat chaw hei a ser deuh mai tu zawh hlei lo hian i ka chaw hei la kuma din lo lo a lo ti deuh chhun ang chu. Maw? Biakina tawngtai e i tawngtai ni maw an tih hun nghak zo lo mi Biakina an tawngtai ti deuh reng che. Chuvangin Isua hi a lang hman thin lo a, keimahni zawk hi kan lang lian leh thin a. Paula chu a lehkha thawn kan en kan en a, ama lama te tulh tulh a, amah Krista lian tulh tulh thung a. Keini hi chu e, keimahni pawh kan lian hran lo, a Isua pui lian hran lo, kan lai ang reng khawp mai a keini ho hi. Eng ringtu ho pawh kan ni bawk ni. Aw hei, kum khat chaw zen zawt kan lawi ta bawk a, kum nga kum 10 vel ka awm hunah chuan inrin ang hi ka ni dawn ni lo, ka tawngkam hi khat tum thut dawn a ni chuan. Ni chu a la zia zawk a ni. Le, he pawh ni se kan kal leh pawh. Le, ka duh tawk phai dawn a, a tawp ber atan khawchhak mifing te Heroda in an duh khan lal thar chi vei hmuh turin kan lo kal a ni a. Heroda chuan kei lo lal duh dang a lo ni a lo ti a. Tah chuan Heroda chuan khawchhak mifing te hnenah chuan, Umm, va kal ta ula, chi vei in va puk zawh hunah kei pekin chi vei ka puk theih na turin ka hnenah rawn kir leh ang che u a ti ta. Nimahsela ka duh em em che. Khawchhak mifingte hnenah chuan Mumangah Lalpa an hnenah a inpuang a, in kawng ngaiah kir leh tawh lo ula, kawng dangah haw tawh ang che u a ti a nih chu mawle. Lalpa biak thin te leh Thlarau Thianghlim hruai te reng reng nun hi an kawng ngaiah an kal ngai lo va, kawng thar leh nungah Lalpa la kal tir thin zawk a lo ni e. Zuin thin a kha in tawh ngai lo a, rel thin kha rel tawh ngai lo na, thatchhe thin a kha tleihmak na, Lalpa tana in hmang ngai lo kha in hman na, tawngtai peih ngai lo kha tawngtai na kawngah Thlarau Thianghlim chuan danglamna min hruai zel dawn a lo ni. Chuvangin Thlarau. Chu Thlarau Thianghlim ringtu nuna a hlawhtlinna zelah a hlawhtlinna te taksa piang hi Thlarau Thianghlim hian a huai nasa tin mai dawn lo ni tih hi zaninah kan sawi theih tawh rawh se. A thu kan sawi te Lalpan kan zan tan lo min sawmsak rawh se. Amen. Kan thu.